Awle kan zo ta a hei fai fai ta vuk mai P C Lalramzau nu leh pa in P C Lalramzau thlan kha hei bawlhhlawh lutuk mai kha kan ti fai hei a cross te pawh kan han phun tha leh vek a tiang hian hei fai takin ti hian hei zau deuh mai ania mah hi kan reserve nghal na chu nakinah chhungkaw thlan atan nakinah kan la thi dawn a he khawvel hi kan khual zinna ram anih vangin hawng leh tur kan ni a. He kan khawvel khual zinna ram hi tawp hunah chuan phumin lei chu leiah vaivut chu vaivutah tih a nih angin eh phum hma bak thih hma bak kan ni a chuvang chuan hei kan fapa thlan hi chhungkaw thlan atan family eh thlan ti mai ang chhungkua khatiang eh phum nan khan kan reserve a ni ama thlan hi. Ti hian fai takin kan humhalh tlat a tlem a bawlhhlawh chuan kan ti fai zel a ni hei helai thlan leh lam chu hei lehlam chiah mi hi ke sena leh malsawmi tih a ni hei hi kan fapa thlan lehlam chiah hian a lu lamah hian chuan hei helaiah hian a thlangah hian kan nu duh tak Lalmuanpuii kum sawmnga pasarih tih te a ni a helaiah hian a in a thlan piah a awm hi heti hian. Hmel lamah hian kan awm phei a ni chuan hei sak lo khawp mai a an thlan hi hlawm a hei a thlang lam chiah a hemi kan fapa thlan thlang lamah te hian ti hian a awm hnim em em in ti hian a hmun hi a hmun hi khat em em a midang han inphum leh na tur a thar chu helaiah hian a awm lo a ni hei helai hi uaimet ihh in te kha nia jubilee run an tih kha helaiah hian eng emaw ruai theih loh ah te ah. Engemaw tih nikhuaah hian dispo no leh thleng chhiat in rawn theh thla mai thin a ni helai hi tih fai reng lai a ni kan la changkang tawk lo deuh te pawh in a hriat a ni awle tawk rawh se hei ni sa tha ka ka hlim thla pawh lang dum zur mai le entu zawng zawng te Lalpan malsawm vek chu rawh se ka lawm e.